South Africa-a hripui leng insiam danglam an hmuh chhuah Omicron chu kum 2022-a hri leng tipunlun leh tu tur nia ngaiin mithiam ten an vil ngun hle a. Hri danna damdawi a pal tlang thei nia sawi a nih avangin insiam danglam variant dangte aiin a thawkna dawn em tih pawh hriat loh karah a hlauhawm theih dan tur chu kan inrisiak nasa hle. A tha lamah chuan Omicron hi Covid 19 tawpna lantirtu a ni thei thung. Omicron hi Covid 19 thlentu SARS-CoV-2 natna hrik insiam danglam zingah chuan a insiam danglam nasa ber a ni a. November ni 24-ah khan South Africa a vawi khatna tan hmuh chhuah a ni. Kar hnih khat chhung lekin ram 20 chuangah a darh a. Inkai chhawn a awlsam tih chu WHO pawhin a puang chiang tawh. An chief scientist Doctor Soumya Swaminathan chuan Omicron a rawn lan hma a inkai chhawn awlsam ber Delta variant aiin a let thum velin kai nawn leh a awlsam dawn niin a sawi a. A darh chak dan tura erawh chuan zirchian ngai ala ni, a ti. Omicron kai te hi ni 90 hnuah Delta variant atanga chhutin kai nawn leh theihna remchang a let thum velin an nei ngah zawk dawn tiin a sawi a. A invena damdawi la tawh tan pawh kai theihna remchang chu a sang sawt. Hong Kong-a quarantine hmun atana an hman hotel-ah hei hi fian a awm. Hotel chhunga CCTV atangin an khung hran mi pahnih te chuan an pindan an chhuahsan miah lova. Midang an tawk lo bawk a. Chaw leh mamawh dang la lut tur te, test nei tur ten kawngka an hawng thin a. Heta tang hian mi pahnih te chuan an kai tho niin University of Hong Kong-in zirchianna an tih chhuah an tarlang a. Mi pahnih te hi a invena damdawi la kim tawh te an nei a. Damdawi hian eng chin nge min ven theih tih chu zirchian ngai ala ni, an ti. Mithiam te hlauh ber chu Omicron hian hri inkai darhna a thlen leh chiam anga. Inkharkhipna atanga khawvel tho chhuak tan mek chu a luh that tir leh a ngai ang tih hi ni. Inkharkhipna vangin khawvel chuan dollar tluk leh dingawn tel a hloh tawh a. Hnathawk lovin a kal reng thei tawh lo. Invena damdawi a paltlang thei dan leh kai nawn a awlsam chhan hi a insiam danglam kawngah natna hrik zia rang dang a lak chhawn vang pakhat ni tura ngaih a ni bawk a ni. Massachusetts-a Cambridge University-in Omicron ruang am zirchianna a neiah chuan a natna hrikah hian hri tlang pa ngai emaw mihringin kan huat lutuk lem loh natna hrik engemaw ber genetic material a la tel niin an ngai. Covid-19 natna hrik hi kan thawkna bawr velah a awm thin a. Chutah chuan hri tlang pa ngai natna pawh a awm thei a. An inthlahpun kawngah inzawmna chin an nei ta ni tura an ngai a ni. Hri tlang natna hrik zia rang hi mihring pawhin kan nei tawh a. Chuvangin hri tlang hi kai a awlsam rualin thihpui khawp chuan a hlauhawm tawh lo thung. Hetia Omicron-in hri tlang nih phung a neih tel takah chuan kan taksa a natna do pawl chu awlsam zawkin a paltlang thei a. A paltlang diak e tihna erawh chu a ni lo niin mithiam te chuan an sawi a. A invena damdawi chu a thawh that loh bakah kai nawn leh a awlsam ta ni, an ti. Kai nawn leh theihna remchang a san tak avang hian a invena damdawi chu a pawimawh hlei hlei tih mithiam te chuan an sawi a. A rang thei ang bera lak kim tur a ni tiin kum upa zawk te chu a dose thumna la turin ram thenkhat chuan ruahmanna te an siam mek. An hmuh chhuahna South Africa ramah hian naupang zingah kai an pung nasa hle. Naupang hnena hri invena damdawi pe hi khawvel ram zingah an tam lova. Chuvangin naupang te chu kai thei dinhmunah an ding sang bik niin WHO chuan an sawi a. Hei hi chi ai pui viau tur erawh chu a awm lem lo. Delta variant pawh naupang ten an kai tho a, puitling aiin an la na lo tlangpui zawk. A invena damdawi hi siam danglam a ngai dawn em tia mithiam te an buai ber. Khawvelin a do hi a natna hrik pa ngai bawk kha a la nei a. Mahse a insiam danglam dan a zirin a damdawi pawh siam danglam hret ngai tura an ruat a ni. Buaithlak ta chu a invena damdawi siam hi damdawi siam chhuak tu company te chuan an phur teh chiam lo. A chhan chu vaccine siam chhuak tur hian zirchianna leh enchhinna hautak bawk si, khirh bawk si paltlang a ngai thin a. Sum tam tak sen ral a ngaih bawk avangin damdawi dang siam chhuah aiin a hlawk lo an ti. Hetih lai hian tuna Covid 19 vaccine khawvelin a neih sa chuan a pawimawh ber thihna lakah min la veng tha viau niin WHO chuan an sawi a, hei hi lak chhan tura an tih chhan pakhat a ni. Omicron hi a thawkna dawn lutuk, chuapah a lut tlang nghal a, pneumonia siam dawn tih te a darh nasa hle. Amaherawh chu South Africa-ah Omicron avanga damdawiin a dah luh an pung zel a, a natna lan chhuah danah chuan mild symptoms chu a tam ber an la ni. A lan chhuah chinah chuan taksana leh khawsik te chu a langsar zual a ni a. India rama an hmuh chhuah ho pawh mild symptoms deuh vek kan la ni a. Danglam uchuak taka han thawk kha sawi tur a la awm mang der lo. Omicron hi khawvelin a buaipui chhan ber chu hrileng thawh thumna a rawn thlen tir leh ang tih hlauh vang a ni ber a. India pawhin chu chu a ngaihtuah pakhat chu a ni. India hian mithiamte chuan December atanga February thla chhungin hri inkaidarhna chuan san lam a pan leh mai thei niin an sawi a. Mahse thawh hnihna Delta variant avanga kan buai chiam leh mi an thi nasat em em ang kha chu kan tawh a rinawm tawh lo niin an sawi a. A chhanah invena damdawi chu an kawk. Zirchianna atangin hri kai dam leh te hian invena tha zawk, hybrid immunity an tih chu an nei a. A invena damdawi an lak leh nen phei chuan hri inkai darhna chu sang mahse Damdawi in thlenpui ngai lo chu a tam zawk ni turah an ngai a. India ram pumpui thlirin kan dinhmun chu a tha khat niin an tarlang. Amaherawh chu hmarchhak, a bikin Mizoram dinhmun erawh mithiamte chuan sang an la ti hle. Hrileng thawhthumna hi a thleng kher lo mai thei a. A thleng a nih pawhin a hma ang em em chuan khawvel pumah a ni tawh lovang tih hi mithiamte ngaihdan a ni. Omicron hi tuna a lan chinah chuan hrilengin tawp lam a pan tih lantirna a ni thei bawk. Virus insiam danglam dan phungah chuan mihring tana hri thar a niin kan taksa nen a inhmelhriat ngai lo avangin chu chu kan thihpui ta thin a. Virus hi nungcha dang ring a ni a, an awmna a thih chuan an tan nun zui theih a ni bik lova, an thi ve mai a ngai thin. A invenna damdawi pumpelh kawngah te nen a insiam danglamna hi dam chhuah a tum vang a ni a, a chenna nungcha dang kha tihlum kher a tum lem lo. Inkaidarh awlsam taka insiam danglam chu a tih dan tur a ni. A chenna nungcha kha tihlum kher a tum lem lo va, a inthlahpunna kawng chu nungchain a tuar ta lo tih mai chauh a ni. Inkaidarh awlsam taka insiam danglam kha a tum dan hmasa ber chu a ni tlangpui. Kum 1918 a hripui leng kha 1920 velah a tawp angah an ngai a. Mahse rawn lang chhuak thar leh a, hri chu an inkaidarh chiam chiam a, mak angreng tak maiin a reh leh ringawt mai a nih kha. Natna hrik chu inkaichhawn awlsam takin a insiam danglam a. A dam chhuak te chuan a invena tur an taksa an lo nei tawh a. Kai leh pawh ni se thihpui khawpin an na tawh lo va. Hri chuan ziaawm lam a pan ta a nih kha. Omicron hi South Africa-a zirchiana an neih tawh atangin inkaichhawn chu a awlsam a. Mahse lanchhuahna tam berah chuan mild symptoms a la ni. Inkaichhawn a awlsam rualin thihpui khawp natna erawh a thlen zo lo zel a nih chuan Covid 19 hripui leng hi Spanish flu ang khan ziaawm lam a pan zel tihna a ni. Thihpui awm lo turin vaccine lo lak a, natna hrik insiam danglam dan a zir a, a damdawi siam danglam hret a ngai a nih pawhin chumi kawnga hmasawn a neih chu a pawimawh ta niin an sawi. Heti lai hian Omicron hi Covid 19 tawpna tur a ni e tia sawi thei erawh chu a ni hauh lo. Omicron lo zir chiang hmasa scientist te zingah Delta variant kha hri leng tawpna tur a ngai an awm a. A aia inkai darh awlsam zawk Omicron a rawn lang leh chu an beisei loh a nih thu sawiin, hei hian SARS-CoV-2 chu rin lawk thiam a ti harsa zual a. A natna hrik hi a dinhmun tawn a zira insiam danglam thei tak a nih chuan he hri hian min chenchilh reng tawh mai thei a. Hriselna lama inkaihhruaina pawh a thlak danglam tawh ang tih an awm ve bawk. Inkaidar awlsam zawka insiam danglam hi natna hrik zia a ni a, hlauhawm tak anga sawi erawh chu zir chian ngai a la ni. Omicron chungchangah hian tuna hriat chinah chuan han insawi thaih chiamna tur a la awm lo a, fimkhur erawh chu a ngai hle tih hi mithiamte ngaihdan a ni a. Chuaiah chuan Delta leh Omicron atang hian natna hrik insiam danglam deh khirh zawk a chhuak leh ang tih chu mithiamte hlauhthawn a ni. Covid 19 hnua khawvelin hri leng a hmachhawn leh tur chu tuna mi ai hian a nasa zawk dawn niin Oxford AstraZeneca vaccine siam chhuaktute zinga mi Sarah Gilbert chuan a sawi lawk a. Johns Hopkins University chhinchhiah danin tun hrileng hian mi makta duai nga point pahnih paruk vel nunna a suat tawh a. Tun hi virus in khawvel a tihbuai tawpna a ni dawn lova, a aia inkaichhawn awlsam leh thihpui nasat theih zawk tur a la rawn leng leh ngei dawn a. He hripui atanga hriselna kaihhnawih a hmasawnna te chu hlamchhiah chi a ni lo, a ti. Mithiam thenkhatte chuan hripui leng leh thei vena tan hian khawvel tangrual a, zirchianna lamah kum tin dollar tluk leh dingawn sawm vel awm se, khawvel chawk buai thei hripui leng lakah tha zawkin kan inveng thei ang, an ti ni.